Voina kan movie ho le tu chu Speckles the Tarbosaurus tini Kumilian somret kalta khan dinosaur te chuan khovel dangan opang bokin Korean Peninsula pon opa tuna jianam Yesu an ti tak po hi dinosaur tam tak chen na ram hnuai ni thin bok an zinga chuan Tarbosaurus chung ko pakhat hi tel vein chulai hmun chuan sapel na hmun bera ni thina thabial zana chuan dinosaur pakhat Speckles an ti chulo piang vein infiam nuam ti takania Speckles sa chu unau pa pakhat a unau nu te phir pahni le anu bula cheng vea an chen na chu tlang chung zola omin an chevel ram hnuai chu chiang takina lang the ani lim taka khosa hoin thlai ei chi dinosaur ho chuan pel thina mase Speckles sa chu kum khat chola ni pi ka wangin sapel dan chu la zir tran chawani au te sapel lai chu thlirin an ti dan te lo chin che thina au nau pa chuan dinosaur ho chu ran hol phein au nau nu te nan lo lam bun ta thina ni Speckles sa chuan an ti dan na ti ve chin chu chak hlea mase training hun alo thlen chuan azin kong khrom tak chu zo tran don zo kalo ni chumini chuan anu chuan Speckles sa chu sapel dan zir tira tuma mase voi le khata anom na le chuna sa taka ron hingin dinosaur wal chuan ron tlandar huma T-Rex lian tak anom na hmun pumpuya chakberin ron malo ni chu T-Rex chuan mit le lam chaw nei to wangin one eye tin an hrethin bok an buai noi lai chuan Speckles le unau te chu hmun him lampanin an tlan chia mase in thren darin unau pa chu dinosaur wal tlan chia chuan an chil hluma unau nu phir pahni te po khap sang takan tlaliam bok an nu po chu ron thleng ve ngala mase tlai lutuk to Speckles sa chaw chu lo dam chuak to a mase lu su na hun po nei main one eye chu ron thlengin a ron bea achakna zongsong in relo te chung lo beilen ve ma se one eye chu chak ema wangin Speckles nu chu kham sang taka pai thlata ni chuti lai chuan rilgona tak chungin Speckles chuan anu thilai chu lo thlira tuna chuan ama chaw ni toin kalna turlam le sapel dan pola khilowa ma se chung te phuba chu lak nge tumani nialiam le hnu chuan Speckles chu thom dim takina lo kala agila tram to ema wangin dinosaur clock thei chi Pterosaur tu everuk saka mase Pterosaur chu ron let le thutin Speckles chu tha ngai tumina ron uma mase man ma che chuan loya zuang thlain a him le theita ni anua chol hadama tumlai chuan Velociraptor sin san pel thoma khria Velociraptor chu sahelai chi lian vaklo chirang le tlan chak takan ni Speckles chu na pazui vea mase sa se chu T-Rex one eye khan lo chu sakin Speckles ta chena thina khan lo cheng to bok Speckles chu gila trap to ema wangin thom dim taka vakal nain sa then khat chu varuk sakatuma mase one eye chuan ron muin man mo takira tlan chele ta ni kumliam le hnu chuan Speckles po kumnga lo ni ve towa mase chung ta thina phuba la tu chuan ala no panglu tuk thung one eye po chuan dinosaur dangtela that zelin anom na ram hnuai huai begala ni zel bok ni khat chu dinosaur kinai pani hi nasa takinan lo in suala anom na anu ho anin chu wang lo ni anu dewa pakhat jok chu chak loin an pola tang chuan an hot chuaka one eye tan target thatakani pha ta ni mase dinosaur kinai lai chuan dinosaur dang lian tak hian alo ti boya chu dinosaur chuan tin hriam tak ru po tan chum mok the nei bok mase one eye chuan tlan chiat mai tum lo hleya a thlok thatak chu hmang tangkain dinosaur tin hriam tak chu thinga ti tanga chu vele angonga han sein na thata thil thlan dan chu Speckles chuan lau tak chu na lo thlir ve reng bok relo te hnuwa one eye na dinosaur tha ei lai chuan Tarbosaurus nu pakhat blue eye chu ron lang ve hlolin asa ei chu ron ei pui ve tuma mase one eye chuan lo be tuma wangin akalson le ta ni chuti lai chuan Speckles khan sakrang khata lo varuk sakmana Tarbosaurus nu khan Speckles chu ron zui ve in asalak chu lo ei tir vea angil nei na wang chuan in nel thuin thien thata kan ni zuya an pani chuan sa ta pel dunin anin zui ta zelani kumnga liam le hnu chuan Speckles le blue eye chu one eye omna tanga hlataka an lo om towa Speckles chuan an sapel tu chu lo tlanin blue eye chuan lo se hlum thina an ti dan chu unau te tanga zir chu khani an pani chuan then khang thelo khopin lim takin an cheng duna mase ni khat chu one eye kha an chen na hmuna chuan ron kal lein an ram chu ron chu sakatuma blue eye chu ron bein na takina ron liama
chu chuan speaker sa chu ti thin rim hle pubalak nge adua ma se wana ya laka chuan eng thamala ni lo wangin ti dan tu danga ngai tua un khoral lowin wana ya chu dumlama in sui tira leichuan ne me ma wangin muang changin wana ya chu piltana speaker se blue eye chuan an hena chuan lom ngal bok ma se rin ain wana chu lo chaka an ma chuan in sur in ring tak chungin a ron ding chuak leya speaker se blue eye chuan an he don lo tian kheta wangin chu ta tang chuan an kal son ta ni an chen na hma tang no chuan ni le ta ga chuan wana ya omna tang hla theiang bera kalan tuma ma se ni tam takan kal nu poin chena tur hun than mu thei chuang lo blue eye chu chau to ema wangin leya tluwa hla tak kal thei chi ani to lo ma se speaker sa chuan dinosaur thren khathiwa mu in an va zui ve chuan tlang lian tak let liama dil pakhat lo om hen wa mu hlola chu chuan thilma mo takani wangin man mo takin an vapana an va chol hadam ta ni kumsoma liam le hnu chuan an chen nama sa tanga hlataka khan an lo cheng towa speaker sa chu kumsom hne upa lo ni toin a chak ve to hleya ama chau poin a sapel chu dang betin osam takina that thei to ni blue eye po chu lo rai mek towa an pahni chuan an hlim dun hle ma se chu ti lai chuan T-Rex sual takha ron thleng leya an pahni chuan ron tha tumin phakar takin an chunglama tang lunga ron luma speaker sa chu blue eye chana tumna lama tuya tlain chu vele wana chu ron chukthla ring taka ron khramin blue eye chu ron beya blue eye chu na thei topin lo beilet ve ma se a hne thei lo wana chu na ngonga se in tha tuma ma se then nu pui tur chuan speaker sa chu hun taka ron thleng lein blue eye le lo tlurenga mu chuan anu thilai kha kha chuaka chu tiang thil chu thlen nan tira tum to lo hle a chakna zong zong som khomin T-Rex chu beya rei takanin sual nu amak tak main wana ya chu leya na takin na pai hlu theya T-Rex chu tlan cheta ni an mel ma lian beran he thei ta ka chuan speaker sa ta chuan chung ko chen na le an sapel na thina khan valet lein ta chuan an tuite chu ti ke wan tuma thatam tak chung blue eye chuan om chilin ni leng san khoi na veng thina ma sen chen na mun sigle sa dik theilo wangin an tui pathum chau chu ron keu theya an zinga pakha chu speaker sa ted lai ang chian ya wangin aminga speaker junior an phu ta ni una liam le hnu chuan Cretaceous period a top don nai ta anom na sigle sa chuin thlak danglam zelin ani telin alum tel tela tuipo kang gal zelin an chen na mun chu ro chak hleya thai chi dinosaur ho chuan ei turan van to hle ni kha chuan fa theu chu hlau takin an ron tlan chia speaker se blue eye chuan buai ema wangin an bulloka thil hlau om tak lo thleng tur chuan lo khrelowa voile khata lirna sa taka ron hingin chu chuan anom na bulat tlang lian tak kang thut theya om chu ron tikanga meilong tam tak tlang kang chuan ron pu chuakin chu chuan an chen na mun ram hnuai le an ram zong zong chu ron ti chia chuan chiat na to wang chuan speaker sale achung te ho chu leivera tang an tlan chia ma sen chunglama lung chu ron chim thutin an fa pa pakha chu lunglian takina ron deng fuwa lungtla dang chuan an ron del hlum zui ngal bok blue eye na fa dang te chhala tumlai chuan lungtla chuan a keya na takina ron tlak ve leya kalpo kalpa ngai thei to lo chumi nu chuan an chung kwa chuan dinosaur prem dang ho chuan zom veya khom danin thla ka wang chuan kar nian kal nu poin tui pakhat ma mu tur ala om theilo thaler zau taka chuan kal zelin chole in tu rei takan nei to lo wangin dinosaur thren khat chuan chau to hleya amalte te in leyan tu tran bok chu hun chu sahel ei velociraptor so chuan ram changa lo lain atlo piang te chuan lo ei thin ani dinosaur thai na ei chi lian tak po chu ron tlu veya velociraptor stam tak chuan ei tuminan ron pan khom hala van doi thlak takin blue eye po chu ke hliama wang chuan akal thei to lowa speaker sa chuan thai na ei dinosaur ang chi khana chau ve to ti khathiamin kalui khram turin ava fuya ma se blue eye chu din po din thei to lo wang chuan beidong tak chungin speaker sa chu fa te mun him vatlen pui turin a cha chuti lai chuan velociraptor chho po chuan blue eye tu lai chu ron muin ron ei an tuma speaker sa chuan thei to palo vengin an zinga then khat chu lo that bok master speaker sa chu chau chak mai ba ka velociraptor so chuan an fa te pahnih chuan ron hmule ta zela chuti lai chuan blue eye chu chau to in thok po tho thei to lo chuan muang changin amita chinga athita ni speaker sa chuan a thina chu tur hleya
mà sẽ hun taman nei lo wangin afa te pahnih chu hruaya velociraptor so chu tlan chia sanin mun himan vatlan hnu chuan afa te honen chuan an hoilet leya blue eye an ei lai chu rilruna takin an thlir liam ta ni kar hnial liam le hnu chuan thlai hring tam tak omna chenna tur le chaw tam tak omna hmun chuan va hmu phatowa ma se chu hmun panna kong chu hlau omin kham cheng che le sang tak mai ba ka tuipui thuk takan paltanga ngai don ani speaker sale afa te pahnih chuan ralela man thlen thei ngei be sein an kal zela chuti lai chuan wana ya chu ron lang lein dinosaur tam tak chu an chung lam tlang atangin alo thlir rang bok speaker sale afa te chuan kongzim tak hilo zo in voile khata dinosaur tam tak chuan lama an ron tlan che hum huma speaker sa chuan atet laya dinosaur tam takin na una upa an chil hum lai kha chuakin wana ya po kha ron lang zui ve ngala speaker sa te chung ko chu ron be thu ta do wangin ama atiang che khan dinosaur ho chu ron tlan le lo ni dinosaur lian tak pahnih te chuin hmat chon lein an thei to pin an in suala wana ya chuan an hneh lo deuh zo ka wangin speaker sa fa te pahnih chu va tha tuma a thei to pin lo ven tum ve ma se speaker sa fa pakhat chu ron tha saka speaker sa chuan thin rim tak chungin wana ya chu ron be phei ve leya chuan na takina pai tlu zui ngal bok ma se T-Rex chu ron tho chuak lein speaker junior chu kham sang taka tang chuan a hlap tla leya speaker sa chu anua tha sak ang che khan khama chuan adang bet le bok ma se va be phei chuan speaker sa zok chuan a main a lo hlap tla ta zok ani speaker sa zuk hoi thlak chuan afa pa pakhat chu la dam tia zuk muwa wana ya po chu lo la thibik loin speaker junior chu tha tumin afa pan le ngal bok speaker sa chu zuang thla ve ngalin afa pala dam mom chun chan him tum chuan wana ya chu zuk be le ya chuti lai chuan afa pa chu thingbunga lo in ham tang ve kham bok wana yan va tha tum le lai chuan speaker sa khan an hnunglama tangin a ron be le thuta an pahnih chuan gai lo te chung in su lein an in hliam ve tana tuya thi sen rim wang chuan tuya cheng dinosaur sa helai chi Dilophosaurus chuan chak takin a ron pana speaker sa chuan lo hrein afa pa ama chaw om chaw ngai tu hle tuya gai takan in sual hnu chuan speaker chuan wana chuan hne theya Dilophosaurus lama chuan va the phein T-Rex sual tak chu thita ni gai lo te hnuwa speaker sa le afa pa chu in hmulein ralela ma thlir kar lam chuan pana akong chu twin hau tak hle ma se speaker sa chuan beidon mai tumbik lo darkar hle ma liam le hnu chuan speaker sa chu chaw to hle ya ami chumuang chang na ching ta ni ma se ang tin emo vaw kam chun lo va thleng theya speaker sa chu ni ko khelo lo gomin afa pa in ring taka lo ko wang chuan a ron har chuak le ya speaker sa le afa pa chu thlir kar nuam taka chuan cheng zuin a movie chu top ta ni